Tuakna BKHP sum tuakna a nia an hralh hnem tawh em pinu te tikhanin engzat nge in tih dawn a va han lawm awm aw nakinah hralh zawh vek tum ang aw a zuar tu nu tur pawn a thing mek a aw. City church nu ho BKHP ho in tihianin khati kha engzat nge? Hei chang teh mai nia hei hmana kan hre thin em Tinguri Thingsai nu hmeltha deuh thin kha hei tunah pawh la hmeltha reng. A lo ih BKHP hna tanna ah hei khi tah khian ka u chhawn te hi a awm a aw an tang lutuk a aw hei ka pu pawn tunah a lo thing mek a aw kan in kan lak teh mai nia. Aw hei. E hei kan president hi thil zawhna kan nei ang tukinah hian eng nge in rawn ti happy Hei BKHPC ti charge unit ten kan sum tuakna tur zam bul sel kan rawn nei avangin helaiah hian kan han awm a nih hi. Chuanin in inhralh hnem tawh em? Kan inhralh that kan inhralh tha tawh khawp mai mahse hei a la tam hrim hrim a hralh tur kan la ngah rih a nih hi. Sawmnga vek a nia tiraw? Aw tunah hi chuan sawmnga kan la ti rih e. Aw e chuanin tennis court lamah tute nge kal an tam em? Tennis court lamah khan ah an la an awm nual a kan assistant secretary te tumvawngtu lam ho te leh midang te an awm bawk a nih chu tihian kan han bei char char e. A tha lutuk tha teuh ru a. Sawtah sawn saw tihian tennis court lamah then an kal bawk a. Pu pawh hi lo kal ve a a lei ve a nih hi min lei sak ve rawngbawlna te a maw chuanin hei an ching leh sup sup tawh a. Sawmnga chauh kan tia. E nichinah helam hralhna kha sawtah ka va pe daih a nia. A hanger hian a zir hrim hrim a hei Pinguri chu. Keimahni a zuartute hian kan thing pah bawk a hei tha lutuk a nih kha sawtah sawn thinute te ka pi hi zaipawl zaipawl a zaipawl a kan boss a tenor part ah keimah keimah pingur ni chin a i hak sawmnga man kha aw. Aw duh leh tikhan nia a a ngai e a a inhralh thei lutuk a aw hetah hian aw aw. Uniform tur te kha thin sak leh I thing tawh em i ta tur a nih le coat tial kha i la dawn lo mi coat kha inhralh theih loh hi kan hlau a nia hei kan secretary te ho te pi Madini te chuan hei pi Nguri hi model ah lo tang zel a. Lawk ang a inhmeh lutuk a aw chhe lo dawn lutuk. Sum tuak pahin an lam leh ringawt a ni he an lam leh ringawt hei aw tha deuh lo mai a deuh lo mai An lo concert pui ve ringawt a ni hei ti hian a tha lutuk e yma cyma ruihhlo do campaign. BKCP sum tuak pahin an concert a tunah hianin an president te nen aw aw aw. BCM City Church BKGP Zapui Cell BCM City Church BKGP te Jambul Cell. Hetah hianin kekawr lampang zuar ho i mawi leh i chhawni kekawr an zuar. Ringurisa model lah atang a ni deuh tawp mai tichuan maw lo inhmeh thei thin bawk sia he lamah pawh hian hei kekawr ho kan dah a heng ho pawh hi sawmnga vek kan model hi e hei a lo inhmeh zel bawk sia chuan helaiah hianin hei tam deuh lak pawn tlawm tawkin helaiah hian hei hetiang te hi sawmnga nia tha hlawm teh mai nia aw chuanin hei an tang tawp hetah hian ah. A inhralh leh teuh dawn ni hi u chhawni chu hei aw thil i inhmeh thei lutuk a maw chuvang ania ka lo lak. An inhralh leh dawn aniang hei Hima dini pawh kan thil hralh tur a siam tha mek. Tan hi chuan a fuh vek zel ti hian a lo inhmeh thin sia maw aw hei an inhralh leh chur chur mai an ni pawn a teuh chuan hei hi a ni leh bawk a thil pahnih thlan belh leh chu har kekawr te sawi en em kekawr pawh saw sawt ami pawh saw a ni vek aw aw hei le nia lang dawn chiang lutuk kha aw dah dawn aw. Aw va en rawh a laia mite pahnih hi Pathian rawngbawlna a ni bawk a nuam an ti khawp mai hei ti hian an pahnih hian hei model an han chang a maw yes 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 thing chur chur mai a ni ah Kan in phal ang em? Bag pakhat tal pe rawh u ti president in. Aw kha pakhat tal kha pe ru. Present present la ve ve reng rawh. Kan fel tak e aw kan lawm e aw fair takin tennis court lama thu te kan hlep e le lam leh nghal dawn a nuam hi an ti ania aw. An support tha teh mai nia CYMA ho. Second hand zuar pahin. Nuam a nia aw hei. Zaithiam hle mai. Hetah sir ber ami hian muang changin a rawn ti ve i dance move a mam muang bik ve CYMA street campaign in thingpui te min lo pe a a tha reuh tawp no hi maw chuanin. Chuan tunah eng nge kan ret thar ber? Tunah hian pakhat sawmthum pahnih lakin sawmnga. Pakhat sawmthum pahnih sawmnga nih chu aw. Zain pali a lei thei. Aw. Zain pali a lei thei a. Tunah kan lo nghah ang. Aw. Va chhe lo ve a. Eng nge awmzia? I tan an thui ania ang a tiraw chhe lo lutuk. A ta ve le. Aw. Lak ka duh vangin pakhat sawm thum ka try Awii phakar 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 deuh chu kan awm mawle aw a. Hei in kum bel pawh nurui pawh a bel zawr a lo a bel zawr a lo zawng tep tawh ni hi. A thil type hi e a uluk lutuk. Hei aw serious tak. Chhe lo thei bawk sia. Helai tleirawl chu aw a chhe lo thei hle. Awi ka ning e. No thing ru pakhat sawmthum pathum sawmnga hei a te ho te nen te khan in tlawm tawkin i la dawn nia awi kha kha tunge a. Sawtah sawn a autu tur a in prepare mek a ni. Hetah hian duh thei em ti nge nge rawh. Aw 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 umm hei ani chu rawngbawl a ngai sia kan haw tir mai ang aw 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 phal dawn em tunah Thil an inthawn dawn a thiannu bulah a bawr tawh chung chungin hei in hmangaihna hi a ni thawn leh tlat dawn mai nih chu hei ti hian ka u hian leng tawh lo chung chung hianin hei. Thiante hmangaihna hi chu na a ni e a thawntu lah hi a inthlahrung vak bawk si lo nen hianin maw hei ti hian aw hianin awi kei chu ni ila a phur hawn sak lo ang bawr tawh na ka laiin thil han inthawn hi chu A hahthlak lutuk hei. A ringawt dawn a nih hi a thiannu in thil a thawn leh ringawt a bawr tawh hei fel a nia. Lei an lei runpui ang kha tlai thleng ang hi chu a buaithlak deuh a. An mahni hian an thing kham thei lo a ni maw an thing kham thei mawlh lo aw. BKHP sum tuak na a ni a hei an fel hlawm a nia aw zing atangin an chhuak a. A lum lutuk an tia a vawni a i ha dawn alawm a tia maw nuih sa ve lutuk hei. Eheu ka pu ai tunah hei ai lo inhmeh thei bawk sia maw pi nguri hianin chutah sawn hei. Tihian pathum za kan ti leh tawh a tunah chuan helai englo saw lai kawr ho phei saw chu an ti tlawm leh tawh a pakhat sawmthum ten. Ho tunah.